Khawpui dang ang bawkin Lawngtlai leh a chheh velah hian hun awl hmanga intihhlimna hmun te, hawi khawthawnna hmun te hi eng emaw zat a awm ve tawh a. Lawngtlai atanga kilometre 70 80 bawr vela hla Mampui khawdaia AH an Vety Department in an dil a intihhlimna an siam pawh hian hlut a hlawh viau a, englai pawh hianin tlawhtu an awm deuh reng a, helai hmun hma hi tunah chuan bul tan chauh a nih vangin lawng leng a han inkar kual leh hemi dil kama han thut hahchawlh ang te leh eng eng emaw thil dang te nau te hi dah chauh a la ni a, helai hmun hi changtlung zawkin thuam chhoh mek tum a ni a. A tlawhtu lam pawh an thahnem chho viau a, Lawngtlai mai ni lo, Lawngtlai District piah lam te, tin Lawngtlai District chhunga khaw thenkhat atang te pawn helai hmun tlawhtu hi an awm chho ve deuh reng a ni. He dil awmna hi Lawngtlai atanga kilometre 70 80 bawr vela hla niin Lawngtlai atanga Parva panna dil tlang paltlang kawng BRTF kawngpui sir maia awm a ni a, a tlawhtute tan pawn awlsam takin lirthei hmangin luh mai theih a ni. Ka hming chu Lalchhuanmawi nia Lawngtlai Chamari atanga lo kal ka ni. Aw hei rual awhna ka tia a chhan chu heng lai vel kan rawn tlawh a hei tlawhtu pawh an tam a ih mipui pawh an thahnem a ang reng a ka rin aiin chuan nitin hian tlawhtu an awm tih te pawh kan hria a mahse chutih lai karah chuan lai district hianin hei aia changtlung zawk a intawl lenna tur te hmun dang ang te pawh ni se park ang te pawh maw. Tia kan fate ho te enjoyment ang te leh hetia family ang deuh te pawh thil tihna tur hmun tha hi kan nei lo lutuk a chuan tunah hian hei vety department ho in hetiang hian an han buatsaih a a ropui ka tia tha ka ti a an fakawm pawh ka ti a mahse tun aia changtlung zawk hian tih theih dan hi awm hian ka ring a maw ka beisei ve deuh bawk a chuan a nuam ka ti khawp mai. Aw hei vawiin January ninga zirtawp ni a ni a vawiin chu hei chhungkuain kan thian ho te nen Mampui veti dil ah intihhlimna i zuk nei teng kan ti a hei tilai hi ka vawikhat kalna a ni a rinai na hmun han thlen chuan a lo nuam khawp mai a tin department lam te pawh an inbuatsaih nasa niin a lang a a hmun an han chei bawl danah te ahh tin lawng an dil ah lawng te an han dah a heng te pawh hi mipui tana phur rit lutuk lo turin a chuan man te pawh an la siam leh zel te hi a lawmawm a hei hi. A bik takin Lawngtlai District chhunga mite tan thil lawmawm tak niin ka hria a, ahh hun lo kal turah te pawh tun aia changtlung deuh zawkin a hmun hma te pawh ah an la siam zel turah a ngai ila hei hi eh Lawngtlai District tanah chuan a set pawimawh tak mai eh la ni turah ka ngai a ah chute chu tawi tein kan sawi a ni e. Kan dil hi November ni 20 atang khan kan chei tan a chuan kan lawng te hi ah Kolkata atangin December ni nga ah lo thleng a chuan chumi kar Sunday December ni 10 atang khan kan run tan a ah ni sawm December ni 10 atanga tun thleng hian visitors sangkhat vel kan nei tawh a chu chu naupang chhiar chhiar tel lovin chuan eh Lawngtlai mai bakah khaw hrang hrang atangin visitors kan nei a ni. A lu man hi ih entry fee hi ah mi pakhat tan cheng 20 a nia naupang chu kan free a ah chuan boating hi ah minute 15 ah cheng 2 mi pali tan ih helai kan hmun hma buatsaih hi mipui ten kan rin phak bakin ih min hlut sak a inchungah lawmthu kan sawi tak zet e. Helai hmun hma enkawltu AH an Vety hotuten min hrilh dan chuanin tunah hian bul tan chauh an ni a. Helai hmun hi tih changtlun chhoh zela chhungkua a tlawh duh eirawng bawl duh te tan te pawn eirawng an bawl theihna hmun tur te han ruahman a, tin chawlh hahdamna tur hmun te pawh tun ai nuam leh tam zawk te pawh ruahman chhoh tum a ni a. Tin, intihhlimna lam tur chi eng eng emaw pawh tam zawk dah belh tumin ruahmanna an kalpui mek a ni.